Aw hei tunah hian chul ramah kan kal dawn a thlam te hmuh a lo khat tawh bawk nen eee van neih thal dawn hei lo hmanlai lo ang kha a ni ta a ni tunah hian buh an la zo tawh a tichuan chul a lo ni tawh a ni chul ramah hianin ihh mizo ah chuan hei eng nge niang tobago maw ih meizial vaihlo kan tih ang chi te kha hei tuna mi kan hma mi hi vaihlo an nia. Chuan hmarcha te chul ramah hian an vai thin a ni. Chutiang deuh chu a nia, helai hian kan han kal thlang a, thlam thlengin kan zu kal ve chhin dawn a ni. Chu lunglen thlak em avangin aw tunah kan kal ang. Ai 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 hallelujah aw hei hi hei hi ih vaihlo a nia, hetiang hi an la a an chil a chuan an pho ro leh a chuan an nuai sawm a kha kha ih meizial ah an zu ta thin a nih chu. Hei tun meizial Mizo vaihlo la hrelo tam tak Mizo zingah kan awm mai thei a, hei vaihlo par a nia, a par te pawh hi mawi dang dai ve khawp mai, hei hi vaihlo par a ni tih kha i lo hrelo pal nih chuan i lo hre tawh dawn nia, ke khi te khi pakhat phei chu par buk nasa mai helai khi khi ti khian aw a rah te pawh nei ve nih hmel a ni, a chi tur a nih ka ring, chuan a hnah hi an la khawm thin a, a hnah hi an chil a, chumi a hnah an chil a chu. An pho ro leh ta an nuai a engte an sawr a ni kha reng a tiang chuanin ih vaihlo ah an lo zu ta thin a nih chu chuan helai hian an kasa kan tih kha a lo awm tawh a hei pawh hi a chang tawh a a chi chang tawh an nih hlawm hi aw an kasa te hi tui kan ti em em a mawng mirh damdawi nen tia chuan hei helai hi hmarcha ti hian hmarcha te hi ih an va mal thin a chuan keini pawn hei hmarcha kan hmu a keini pawh hian tlem te chu lawh haw ve ngei ngei tur a ni hei hi. Mahnia ramhnuai kan hmuh ve ngei ni vangin chuan khi te khi bawkbawn te pawh a lo la ra nih chu maw hei chul ram a nih chu chul ram hi a lunglen thlak em em a hmanlaiah chuanin chul rama an kal hi hla an sa a chhawhchhi te hei kan hmaah chhawhchhi te pawh a awm a chhawhchhi te kan khawng a chuan an zai ruah ruah mai thin a an lung hi a leng em em mai thin ni chutiang chuan hei tunah hian thlam lam kan pan ang a eh in lo en zel dawn nia thlam te hi hmu lo tam tak kan awm a mizo zingah chuan thingtlangah kan awm chuan hei lo a kan feh dan te hi in hmu nghal mai ang a tikhan kawng hi mumal lutuk lo ang khan ah mihring ina a laih tah khan an kal a ah sazu te pawh eng pawh an kal ngun na laiah chuan an kal ngun chuan a lo bel ve thin a chutiang chiah chuan mihring pawh kan kalna lai tak kha chu. Tian a lo bel hen mai ni. Aw chuan hei kan hmaah hian hmarcha tam tak a awm a, hei hmarcha hmun a nia helai te hi hmarcha heng te hi hmarcha vek a nih hi. Aw hre lo tam tak kan awm maithei. Chuan heng hmarcha te hi an lo thin a, an va lawr a, chu chu bazar ah te an zuar a, kha kha keini khawpuia awm tam tak khang Hmarcha nei pha ve lo ho khan kan lo lei thin a ni. Chuan hei sam tawk eh sam tawk kan tih kha hei a var chi a lo awm bawk a sam tawk var chi kha sam tawm pum chhumin kan ei a hei ruai theh nikhua te tui kan ti em hi hei leng ser te a awm a hei pardi a nia chuan heta mi hi leng ser niin ka hria. Aw chutiang te chu a ni kan rawn ti lang vuai vuai hlawm a nih hi a hnimah kher kher kan kal ang a aw hei hete hi hmarcha rah thuar mai in ei chak hlawm em thak tui viau ang aw chuan heng hi a hnuaia ro rip rep tawh hi buh buh kuang a nia tun hma chuan buh kuang te hi naupang lai chuan buh kuang hi kan la a kan ham ri thin a ni chuan bawkbawn te hi hei a lo awm leh nghal a a lunglen thlak hle mai. Thlam chul ram ah kan kal a heng te khi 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 lai khi thil chi aw heng te hi an thur te pawh a ni a an thur chi te tiang hian heng laiah a lo awm rem rem a thlam ram tawh lampang ah hei hmarcha a awm a an kasa a awm a pardi a awm a lengser te a awm a engkim mai hi an lo ching a ni chu chu eh chul ramah khanin an han la khawm a chuan helai chhawhchhi chhipui an tia hei hi a lo awm tawh bawk a hei hi nakinah an vaw dawn a niang nge ni hei an vuak tawhna hnu ka hre lo chutiang vel chu a ni a chuan helai hianin ih an thur kan tih ang chi kha maw heng hi wine ang deuh reuh khan an sawr a a sen vek a tui hi a hrisel em em a dessert ah. Hei pum digestion atan maw ruai theh zawh te pawh chaw ei zawh te pawh khan an hmang thin a a tui a hlim awm lutuk tawp chuan helai hianin eh thil kung pakhat ka hmu leh a hei hi ka lung a ti leng bawk hei hi eh behliang a nih hi behliang mun hun te an tih thin kha kan hria ang a behliang hi a tui tawp a chuan helai hi thlam an lo do ngei a ni. Thlam hi Mizo pa chuan thlam an luh dawnin hei kawngkhar hi hei heti teh hian an do bal mai thin a. Chuan thlam a do'n an phelh a, chuan kawngkhar khuan an nawr sawn ta tichuan an lut ta mai thin a. Chuan an thlam chhakah hian rawtuai te pawh hei an lo khawrh ve thin a niang. Chuan a lehlam hi an hung lo a nam thlak in an lo hawng a, hei thlam chhung kan la zawk ang a, thlam chhung te hi lunglen thlak a nia. Thlam chhung hmu lo tam tak kan awm maithei hei tap te a awm vek a. Aw an tap te pawh hei ka chim em lawng chu maw chuan thing khawn na aw khatiang te khan an dah a tiang sawn rawng an bawl a chuan thlam ah hian hnah ah te eh chaw kan ei thin a chuan mai an te kan bai a a tui em em mai a ka pa hian a ti thin a ih ramah chuanin thil pasarih I bai pawl tawh chuan tui lo va awm lo e, a ti thin a. Hei tuna ka focus tak hi i an thur kan tih ang chi kha a ni ta a. Chuan khung khu a rah a nia, a sen tuar khu, khu khu an bal ta a, kha kha an ti sawm a, an nuai a, kha kha i thei tui tui tak a ni. Chuan khung lai khu ih a bul vel ami khu bawkbawn hmun te ania tichuan hmarcha hmun a awm bawk a chuan helaiin an thur a la tam em em a khu thlam hran a lo awm leh bawk a nih chu chuan lehlamah sawn thlam pahnih a awm bawk a tiang chuan an inri ta a an han inri hi eh hlo an han thlo ta an zo ta haw lo hun ta maw tih hian huuuuh an ti thin a. Tichuan an huk ta vak a, khatah khan lehlam khan Huuuuh an rawn ti ve leh a. Tichuan khatia kan han tih khanin ih haw a hun tawh e, in haw tawh dawn em, kan haw tawh dawn, hei kan zo tawh a, an ti thin a ni. Chutiang chuan information khan in pe tawn thin a, chutiang chuan ram hnuaia hna kan thawh khan nuam ti em emin kan kal a, chuanin fanghma awm hun lai phei chuan hlo thlawh hun lai phei chuanin ah hlo kan han thlo a, fanghma tuai kha Kawngpui a thleng hmasa sa khan ih an hming kan hming kan inchhawl chhawng hlawt an ti mawni ngawr aw kha kha lo sawi sual pal nih chuanin min ngaidam ula tichuan hming hi kan dah ta kan hming te kan ker a an lo pawn an hming kan ker a an kawng sira an han kal chiah khan fanghma kha kan han en ta hming lo inker kan hmuh veleh khan kha hming inker khan a la ta thin a ni tih nih chu. A hmuhnawm chuan khu laiah khuanin ih eng nge thenawm ten hmun an lo nei leh bawk a tikhan ramri an insem a ah lo an han nei ho ta hlim takin kum tawpah buh an thar ta a tiang chuan an buh thar chu kawngpuiah an phur chhuak a eh fasuarah buh an chil a an buh chil chu ih an la khawm a kawngpuiah motor an chang a a nih loh pawn an mahni motor an neih chuan an mahni motor ah te motor neih loh chuan motor te kan chan a ngai a tiang chuan ih feh haw hian ah haw na tur a kan han haw sang sang mai a ah a hlim awm thei tak zet zet tih kha ah ka sawi duh a chuvang chuan vawiin ni ah hian lo neih dan hre lo tam tak te pawh kan awm ka ring a chungte avang chuanin ka rilruah a rawn lang a ka lung a leng lutuk a kei hi eh lo nei hrep tawh ka nia. Chuvang chuanin hei ih nichina ka sawi ang chi mahse fanghma ah te dawnfawh ah te pin kan ker thin a kha kan bialnu te emaw kan bialpa te emaw khatiang angah khan ih eng nge ni kawng kan haw hmasa a haw hmasa khan an lo dah thin a chuan a haw hnuhnung khan kha kha an lo dah chuan kan lam thin a ni chutiang chuan ih haw hmasa zawk leh e a lo haw a haw tawh a nih hi tih kan inhriat theihna tur khan khatiang khanin an lo dah thin. tih kha kan sawi lang duh a tin ahh lo nei ve tawh thin te mi tam tak in lung a len pawh ka ring a chuvang chuan vawiin ni ah hian hetia kan hmu fuh hi ka lawm lutuk a ka rawn la a ni e hmuhnawm in tih ngei pawh ka ring a lo nei lo in awm a nih pawhin la nei ngai lo in awm a nih pawhin eh in lo en atan ka duh a hei hmarcha pawh a rah nasa tiang khan hmarcha te hi kan lo thin a vai ho hnenah te hian kan hralh thin a ni. Ih chutiang chuanin kan hnathawhna kut hnathawktu nih chuanin kha kha kan hna a ni thin a ni. Aw a lawmawm e eng pawh ni sela lo thlirtute inzavai chungah lawmthu kan sawi a ka thil rawn dah hi a tlem emaw a tam emaw lam ni lovin a lunglen thlak avangin inhrilhfiah nan tiin ka han dah a ni e. Awle ih tawite ka sawi lawk dawn a kan in video lawk anga min lo hrethiam dawn nia. An thurah hian chi hnih a awm a, hei hi ih chawhmeh a a hnah chawhmeh a thlak chi ang kha a ni a, hei chu tlak te pawn an ti a, khang kha a tui em em a. Nichina mi kha anthur sen ka rawn focus deuh a kha chu anthur sen chi a ni a, kha kha ih dessert atan an tih ih eng nge digestion atan a tha em em a, kha khatiang kha a ni a, amaherawhchu hei hi chu a hnah hi ih kan hmang thung a thlaiah te eng nge ni baiah te pawh an thlak ang a then chuan tlakah te pawh an thlak ang khatiang khan sazingah te pawh an tel ang chutiang a hman tur chu a ni a tui em em a ni tih lai kha kan sawi duh a chuan he lo eh chul rama ka kal thei hi ka lawm a ka lung a leng a eh kum tam tak hnuah ih hei kum 30 chuang a ni tawh a lovah ka feh lo va ka kal ngai bawk hek lo va. Kum 30 chuang hnua hetiang anga mi ram chul tak mai ka han hmuh hian ka naupan lai ka lung a ti leng ka mittui pawh tla tep a ni, ka hnuk te pawh ti ulh a, chutiang vel chu a ni a, rethei takin hun ka lo hmang thin a, nima erawh chu nima erawh sela i Lalpan ka retheih reng a phal lova, vawiinniah chuan khatiang anga hlo thlo thin leh i buhphur a inhlawh thin te, Thing chak khai la a inhlawh thin ka ni a ka hral a, hmarcha te kan mal a kan hral a khatiang ang bawkbawn te kan lo a kan hral a khatiang reng reng a ka hun hmang thin a kha. Vawinia chuan sap ramah in leh lo ka nei tawh a, dawr te ka nei a khatiang ang khan he Mizo pa hian ka ti thei a ni tih kha inhriat ka duh a chuvang chuan he khawvelah hianin khawvel a mum a a kual a kual ang hian mi rethei hi kan rethei reng dawn lo va, mi hausa an hausa reng bik dawn lo. Chuvang chuan hun hi a kal zel a, tumna awm chuan kawng a awm a ni tih hi sap thawfingin a sawi a. Chuvang chuan ka tum tang tang a, ka tum chu vawiinnia hlawhtling a, vawiinnia chuan building tha takah te kan awm duh chuan kan awm ve thei ta hi a ropui ka ti a, in leh lo London ah ka nei thei hi khatiang ang rethei pa i engmah ni ngai lova kha, motor ina a tlawh pawh ni ngai lova kha Thingtlang a inhlawh thin a kha. Vawiinni ah chuan Lalpan London khawpui ah in leh lo min nei taih tir tawh a, min pe tawh a ni tih lai kha ka sawi duh a. Chuvang chuan khawvel ah hian ka tum nge ruh sa ruh tih hi ka thinlung ah awm sela, mi hlawhtlinna ringawt a par ringawt chen tum lovin nangmah khan i ti thei a, i fight ve ngai a, tah chuan a hlawhtlinna chu Lalpan a pe ang che tih hi ka sawi duh a ni. Anyway, ka chanchin lo hretu te leh ka video lo thlir thin tu te, YouTube channel min lo thlir sak thin tu te in zavai chungah ka lawm a, tin ka YouTube channel hnunung kha hmasa zawk kha a chhiat avangin min subscribe tu te khan ih ka enge ni ih ka rawn a chhiat tak avang khan notification in lo hmuh loh chang a tam mai thei, chu avang chuan min lo subscribe leh rawh u tih kha ka han sawi duh bawk a ni e, chuan in like anga in duh lah in comment anga in duh ang ang kha in rawn sawi thei ni ka lawm e. Helai hi hmarcha pui lo deuh hmarcha a nia hei hi eng nge ni kan tih ang eh vaihlo zial vaihlo an zial thin a aw tunah hian ih lovah ka feh a ka kal a pardi te ah thlam chul hnu ah thil chul tak tak mai ka hmu thei leh ka fang thei hi ka lawm a chuvang chuan in hmu ve lo ang tih te ka hlau a ka rawn ti lang a ni e chul ram hre lo kan awm ka ring a chuvang chuan chul ram kha in hriat theih turin ka rawn dah a ni hei hi chul ram awmzia chu buh an tuah a buh an thar a hlo an thlo a buh a lo thar tawh a khami hnuah khan an chawlhsan vang vang a. Christmas leh kum thar te hmangin ih hunpui nuam deuh an hmang a, chumi hnuah chuan chulah hian an va feh leh ta a, chula an han feh leh khanin ih an sul hnua thil lo la awm ih bawkbawn te, hmarcha te, ah an thur te pawh a ni ang, thil ti hrang hrang chawhmeh party khatiang ang kha an rawn eh to chhuak leh a, an lo puitling a, an lo rah a, khang kha an va kal a, an va mal a, an hawn thin a ni. Chung chu chul ram a ni a, chul rama kal hi a lunglen thlak duh khawp mai tih kha. kan sawi duh bawk a, tin lo kan nei a, buh kan han thar lai chuan a hring dup a, buh a lo lo vui a, a lo eng leh vek a, khatiang ang zawng zawng kalsan tawh hnu ih holiday kan ti a, hunpui Christmas leh kum thar ruai theh te kan hman tawh hnuah chulah te kan va feh thin a ni, chutiang chu hei hi a dinhmun a ni e, i lo la feh ve ngei nawn nia.